chung tang chuan heng ho hi hei an khawi leh vet anga an khawi kha te vet anga an khawi kha te vet kha ni a heng ho hi heng kha khawng ve anga heng ti hianin sponge hi kan la anga ti hian an chep te dah kha lo awm tawh si anga chuan chung chu chi tial deuh vekin kan dah tawh anga in ka hlau anga mahse fenkhat te kha an lo met pui ve anga an em a an rua duh duah lo hmunah chuan tianga idea nei chung deuh thei hi pawimawh em em a no ti hian a lang chiang thei deuh anga a hma kan khawi lo lang deuh anga ti zawng awm pawh na tur chiah lo anga mahse ti zawng usi lo hian an hi ngawi ve ka tia tichuan an ti leh buat na diyan ang mo diyan pinasok diyan ko para may dinhom ni temik na lutuk yo ang si hihi ako pag mo mga tinlay ni decoration ng tanggap ang relation ng mga at yung nilaw sa amin diyan na to pati yung mga ito mga ito tinawag niya Kina kan khoi le du thina wangin bung tok lovin mo kan bung tok ka chuan ai em ni chu mo bung tok
vek he chuanin nakina man le do huna hianin abai hei zom le noi te nga china no te po hi hei ti hanin ita kan kat chuanin nakina he lampang te hi alo bo le te nga kan man du le huna ti han kan kwai chang le nei do na mo ti han kan kwai chang le nei do na ki khanin ne hilai chang hian a di thei tho mi chu mo ti khan ni ba to potang tan chuan ti han gan do to potang a adu ain kalau ti lian de va ma se ni se